ching khwa lungdi ziak tu captain si khoma mo tir mangai na anti ang chu chala chuan a hreveta a thiante dura leng tura lunglei kholai kongdunga akalain nulat leirol te anaw le apani om tak nena vai andor lai chu amua vai dora chuan azuk lut le a alo en chiang dewa chunula han hoivel chatlia mai le ngai no be titaka lo en tu chalamit chu a in tok chata ninaran ain danglam devin asiange ni a han en non le a chu chuan chala thinlung chu a chhun tlang ta jok mai ni ti chuan chala tan chuan alen na ka chuan ngai lo a sak ming ka hriat bil lo ma se vai dora kalowin tong ta a asak mela dar zam nge azon zam zol aidi nge thinlaya shwal shrui ang min phuar tu hi anti ang hi anita maya an hona turlam chu hriat tu in aom khotlai luya dor thil te chu a envel mai maya vai pakhat chuan enge idu atia chala chuan engma du lo en mai atia ho tur ni om takin an chuak ta a marlam ko chwa an pana chala chuan a en zui wonga khoilam tluang a chuidon nge hriat ve hi kanwa mange theini se asul nu hi hanzuin alen na khotlanga mo nirei reng ka cham na nge tonle ni herle se mo kati e chunglai chuan lunglei khwa chuan marlam le chimlam ko chwa chau anneya chakle thanglama a omlo liamma se zalam pheiso chingmit thla aral chuang lo nutiang chhon tal hian o lo hoi se dam takin ti mai te po kanwa me chon ban merin an nem ten nui hiawin min chang ma na ma se o katan chuanin lunglen atizwal mai thlon asak ming a mel shebil lo ma ila tongle hian kamoi nemo solam tluang aliam ta sui lunglen tu ber ching khwal len moi anti ang zong hi ani zota ti chuan a thian pa wana te dorlam chu apana wana po alo oma chala chuan thiana tunloka papakhat le afanuni om tak alian jok phei chu nula ti mai to tur kha ilo mu ve em wanan mu e enga nge atia chalan an ming tele anom na te asia em atile a wanan chia e tin a ming le om na chu ashila chalan anni tak chu ma se ke chuan ching khwalen moi katimayang atia wana chuan chu ingai zong dewelo atia chala chuan te reng mai khanu nen kha chuan shem mun po ka chau zak mai atia a hanui le ria ma se chala chuan mi khwal cham rai mai ania wang le tleirol te mai bok ania wang chuan ngai zong anga neya han chui zui zel tumna po chu anei lem lova kho khata om emo chimlam mi emo chu niwesela chuan chang dang akan hau lawang hunte aloral zela chala chu an kholam marlama chuan a hota a ramtang rual an ni ve to wangin thingtlang na tho pa ngai hlo tho na chu athok ve ta a hlo tho lai te chuan nula ngai zong deuh te nen te po in lomin an hlim ve thei thin le maya ba se lo nei na hi chuan hausak kum chu ha kum ani maya lo hlanei kuma bu chek te chu namai lo takani scholarship musia lekha anjir zom zel te lo kha ain chir em maya chu wang chuan arwal pol tok tala thiam tumin mani in ain zira lo sul ho khola thim ma chi hian a u te le khabu a mu thei ang chu a chiar thina sot pui le in ain hringe nge a heti level hian an khwa atlangwal then khat chu kolram sipaya an tanga an lo chutia khwa ami te nei lo thil eng mo an ron hona mi te po in an lo ngai sang de uboka chala po chuan bari boinuaya bu chek thin ai chuan sipaya tranve chu aril ruk ta a ma se zui turim chang anom ri lawa wangin arem chan huna kalkong mantur tuakin silchara zukkala thil eng mote leya zorle chhon te angai tu a ti chuan a thian pa sai to khwa apem thar nen chuan kal antum ta a an kal tum dan kong te chu ramchin le kongchin la shelo anni thian dun tan chuan bonaram aniringut maya saitlo atang chuan ram hnoi konga mual vuma kala chuta tang chuan silchar konga chuka holama chuan tlongdunga ho chawa an thil leite hon ngal antumani ahuna chuan saitlo khwa atanga tlong pan na chu mi te an hanzot nial nuala an kalta a thlo ma kongjok anzo pala an han bo tran ta phot maya an kir le a wanei thlak takin mi an muhlawa an zota ti chuan tong chu tluang takin chonu hera zeta chuan an thleng thei ta hlol maya tonga chuan mi pathum mau puma bu tol tum hi an lo oma chumi de chuan longleng te de hlek hi an neya an long chu pum pakhat nunga thluna
nu tir an tum hi alo nia chalate thian nun chuan an lung chu mana kalrual an rota an ni po chuan an rem ti zong tak hi alo nia ti chuan longkar dan chu an hanzir tira chala chuan a thian pa ai chuan a thiam jok dewa wangin a hnung lama vai cha ni na khaltur an ni a ti chuan tlonga chuan an riak ve ta zoka atuka chuan an rem ruat ang chuan an kalta a chalate thian nun chu an kalsan masa a chote an lo chuma an thian ti lo thlen huna an ei ho thina zanria turpo an lo chuma an riak tlang le a chu tiang chuan an tini tin thina tlongle tut infin na an thlendo nia an kalma cha chuan chu chuma an chol ma lok chuan luikam ko sang la ya chuan thingtang ratli a fak fak ang hi chala chuan a hria a chu sayani anga atia a thian pa chuan alanga isakman lova a han rile fak faka a thian pa chuan luikam ko tlang chu a han hoi chowa a khi sakai lo mule sakai chuan dinga aron hoi chuk lai chuan chalapo chuan a muve ta a sakai la chuan luikam ko atanga ron thlir chuk chau chu adu tok lova aron nei huna kalo zuanang tini om tak hian tui lampan chuan alo la chuak ta zuar zuar maya chu vele chala chuan avai cha fitli vela sei thilte phela tholeu takalong mor lornin akwal khung chu aphoi thoya athutung ngal vat boka a thian pa chuan longchunga chim tum bilje thi azu chu ve boka sakei sumnga borvel oma lian chuan alu chu tui pui sutha buk phenarolin naklam langdun hian ading ta zuar maya lo lu ta leya chala chuan min bei tura aron hleu phei vai chuan kawai cha hian atnar ngula kalo khong sok sokang nuam atibik lowang atiril ruwa sakei chu buk kara chuan ameng tle sur maya thian dunate lau thong chuan waukam le lama aning kar kai tumin an beya tui thuk lo lai dewa chuan an longdul puar lai deuh chuan tui hnuai le chu a hruta avir ta muai muai maya chuti lai chuan chala chuan sakei hmu'a lau angalan chu mi a beidu zok ti mi soi alo hria to chu a hre chhuaka ikal le mayang lo chuan mi a beidu zok an tiania atia ti chuan kal chu an tum le ta a chala chuan avai cha chu thil te phela phor bet to lo chuan akara a thian pa chuan karbik to lovin sakei chu a en renga zoi zoi in sakei omna zon tui thuk na lama chuan an pheita a sakei chu an en renga aron zuan vai chuan a thei anga lo be ve turin anin ring rana sakei tan po chuan zuan vak ngai lova atruma zutrum mai thei tura hnaya chuan a inkar pheita a long malama ding a thian pa chuan sakei zon chu a thleng ta a sakei chu a chi chuang mia lova chala chuan azong ve don chawa a thian pa chu sakei chuan ti alo tum ti chu hriat chian ani to a chala po chuan a han zom ve a sakei chu a chemuang bik talova him takin limong ra le lama chuan anin kar kaya an han awa sakei chuan huk rum rum chungin luinar lam apan chhauta a anni thian dun chuan thamwang takin an thian te chu an lo nga ka an lo thlen chuan sakei an hlo le hlo lo an zota pakhat chuan kapum tang ka siam lai ni a ngai sak po ka ngai sak man lo atia adang te po chuan lavin anin soidu bik lem lawa chala chuan keni chuan sakei chu luikam kotlanga ding mai lawa aron chu kherawang chuan kan hlau khopa kan o depo aloi vek mai nia hlo luata leya min bei tuma tui aron hleu vai chuan kawai cha fitli vera sei hian ahnar kona kalo khong sok sokanga nuam atibik hau lawang ka timaya sin atia chalabok chuan inluma nula rimna te khan silai chu kengila ka kap ngamangte ka timai maya ram noya han mu meu chuan silai po kengila minon be turte ani silo chuan in thachen mai ka du jok ome atia midang te po chu anin ti hwai lem bik lo chumi zan chuan tlongle tut infinityau phozau de uleka chuan an riak ta a atuk lama chuan an ti dan pa ngai te chuan an kal le a ni engmo ti khuna chuan bairabi mizoram khotop chu an thleng ta a an thian te chu maupu ma bu tol an ni boka rin ai re an thang puita ani ti chuan an thian te chu an ha de boka bairabi a cham an tum ta a bu tu te a hun don tu awangin chala te thian dun chu an man mo dewa ram noi konga kala vai kho nai ber ban phak theya an soya wangin chu ta kal chu an tum ta a kong om dan te chu an zot thli thlai veka an muta a atuk zinga chuan vairam nena inrina bairabi kong chete chu an wakana kong mu malmeu an mulawa wang chuan an kir le a an zot thale a khwami te chuan kong ang dewa mu in tumaniange
nyak pahni pathum in muanga chu chu ani mai an ti a an thok nun le ta khwa atanga hlalo te a chuan kong angreng hi an wa mu a chu chu an zo ta a mishing mu na reng reng omlovin sai tuanga chuan an tlan zoi zoi maya mizo param chhuakin an ti anga nu ma han siam ngai na po omlovin sai tuang chu abel na samaya an tlan zoi zoi hi ani bera chu tianga an kal chak zel chuan vai khwa po chu ma dewa thlen thei anin be se hiala chuma chan vedon lai an kal nuwa chuan an kal na tlang dung angreng po chu atop ti ti ang hian alo oma sai bo na ni om tak hi an wa mu a an thang ruama chuan rideu rop rop le rideu rum rum hi an sia a sai bok lai an wati thoni te po an ring dewa chulama kalzel chu an ngam talo dewa tuang dang zo turin an kir le dewa ma se nu ma nei me lo kha an ne wangin an kal to na tuang kha ani le ni lo po shilovin ni deu bera an sha chu an han zo le taringota ti chuan an bo le ta chu ani tamaya kong bo chu an kal chak tula ti ang zia jangin rin deu deu sai tuang chu an zo a an tan zur zur maya chutia choma jet ha ema an bo nuwa vai khwa meu chu thleng donin anin shetalowa bairabia kir le chu an rota kongla chu an sheto box silowa nakina chuan korte pakhat tonglama luang hi an hmu'a hei hian tong afin nge yang tong chu anar lam kan zonga bairabi chu kan thengle mayang an tia an zo chukta a thuilo te a chuan sai rual chet na chu alo pe vengwung maya sai nyak te chu te deu le lian deu te furlaya thingtlang khokom kara vok nia angmai khian a chiknek nuk maya chumi pia lama chuan phai zol pik tak mai le thui fe chu alang thaya chu phai zol chu paltangin tlong thlen anin be sei ani an korte zo chu an phai zol bula chuan achir dup titi dum titi hian atop tamaya dum chu chon por thlengvel hian andaya phai zol bon pui sutlang tur chuan an han kaltan ta a chu vele an ma chuan ama mu thei silovin sa engemo tho phiat ni om tak hi an sia a an ma a phai ruang angreng phechar char chu an mu a sajuk emo ani don hi ikir le mayang an ti a an kir le ta a dik tak chuan sakei ani an ring ani sajuk ani ring se chuan an kir hau lawang heta an bo kir thinrim lai hi chuan chala tak ngial po chuan an kalna tur mun khata sai lo om sela mun pakhat danga sakei lo om ta ang sela sakei lama chuan kaljok ngei tur ni in asia a sai chu a hlo om hle ni turani chutia an kir le chuan kor pakhat hi an zo a moldung pakhat khata atopa chu mol chu jinglama an kalnakha ani mai thei te po an ringa ma se chung lai vela mol chuan khan tha po neilovin a koi nik neka dulo na lam lama hian a koi kwal vel mai maya ma se be nge sei rundung ti in korte pathum lai chu a nar lama zongin an zo top to a jinglama an kalna tlang dung ni om reng reng chu a om talowa an be dong chu mol chung zol dewa hian an han chola chala chuan khwa ka han chuan ange ti in akyanga thinga chuan alona ramte chu han thlir vela swar hliap tang chu bil kho thlir tlang ni in asia a alo chuk chuan an kalna tur dik tak nia an hriat na lama chuan kal an lotta a thian pa hnena tun maya khan heta hian kan lo chuaka khata kan kal le chuan kan kir le anianga sin atia chalave thung chuan nilove kati na he adikang helama kan kal lo chuan kan bo pil don ti na ni mai atia ti chuan an han kal china anunga chuan a thian pa chuan helam zong ani theilo bo pil na ani zok ti in asoi sel zui zela chala chuan ani le idu na lama chuan kal ro le ti in anung zui chung chuan asoi sel vele a chu tianga voi thum vel an le tazak zak nuwa chuan an dinga ring fe fe hian anin hiala anin hial thom sia tlan chhiani om tak hi athang ruama chuan ari rum rum mai boka sai thom ani ngei po an ringa ma se hlau thei to bik lo le kaltur an ti nalama an thu alarwal thap thap chung kha chuan alamang an thak lova tuna zet ero chuan an thu arwal thei ta silova amang an thak ta dewani atopa zong chala chuan upazok thu nge ti in achian pa ti nalama chuan akal arem ti ta a ngoi rengin azuya sai tluang po pakhat chau a om to a chu anzuya van nei thlak takin mualdung angreng deuh hi aloni a chutatang chuan jinglama an kalna tlang dung ni om tak po kha alang theya an hlim ta dewa
chu mual to pa chuan kor alo oma zo tui thiang takhi alwang dem dema an chola an bo fai te chu an bara tui nen chuan an me vela an hadam tu chuan chu korral mual pang oi tlan dewa chuan an chawa jinglama an kalna tlang dunga kong chu ti ang hian an han po a chala chu veilama chuan a han koile a thian chuan dinglam tur kha ani atile a nial to lovin dinglama chuan an koya mishing nu ma mu tur pakhat ma a omlo na a bairabi ar khwang ri hriat phak alo ni reng to a ti chuan thi fanuk chata ha in bairabi chu an thengle thei shrama an ha lutuk chu amut po an mu hil tha theilowa atuka chuan an wain lunga chuan an chuanga chuna chuan anin kar choka zana chuan tui anin len tir mai thin ni engmoti nuwa chuan lalagat an thlenga chalate thian dun chu ta chuan an chuaka relin silchar an panta a thilvelte an lezo chuan lunga an thona an ni chu tlangdung lama an hole ta zoka an thil leite chu ni thum nuwa saitlo kaya laturin anin tiama wareng teya an riak chuak ta a bil khothira an riana chuan pitar pakhat saitlo atanga pem thar chuan saitlo a kalle duin an ruala kalve adila an ni po chuan an rem ti a an kalna hnu ania wangin mualvu matanga saitlo panna kong po chu an hria in anin ringa ti chuan an hruai ta a bo thumna chu an hmaba kani mualvu matanga an han chuak chu pitar chuan bong tlat phakna bak chu a hre hau lo maya an bo chu anile ta der mai rampale lenga chuan an dap chop le taringot maya pitar chu mun khata an da a an ni chuan a ol samna deu tur zongin an kal sanga sherem chang zokin aron shila pitar chu an han shwaya an kong mu to pa chuan an da a voi engamo zat an ti hnuwa tlaidar livela chuan tong chu an zu thleng ve ta hlol maya ta po chuan sai tlo kai chu luinar lama nge luimong lama ti ngai to langai ani a chala chuan luinar lam ani ringa a thian pa chuan luimong lam ani aring ve thunga ti chuan mani inrin na lam en tur chuan an kal le ta a tuna zong chalarin na chu adika kaya longleng thlun chu an mu a thian te chu a awa chol hadam pa in chofun te an eya saitlo khwa chu zandar riat don laya an thleng ta a amutui tokin an ha an mutatui le a an thil ron phur tu ma ji te an tiam ni alo thlenga an zukala ma se ala thleng lowa atuk chu an kal lowa ani thumni chuan an zukal le a in thil chu sairanga ron la ro ti in le kha an lo tara ti chuan sairanga chuan an han la a longbokin saitlo kai thlengin an phur thale a saitlo a chuan anin shala ti chuan an bonaram chu an nu chon ta ani kolram kal zui tu rem chang an mu vele vairam lam atanga kalkwal tur chuan sairang longin an chuak ta a vairam an zu thlenga Katakhal Junction atanga Chittagong rela tlaini tlak dona an han chuak chu lung aleng angrengin khwa omlaya ram hnuaile sakei ilovel launa angkha omve thein chala chuan a shelawa rel kal thom ribur burkara chuan sakei hlauna te chu a omlawa a thlamuan thlak le in chala chuan a hria a Chittagonga chuan nikhat emo an chama atuka chuan longlian tuipuya kalchi an chuanga tui thuk tak taka longkal na tur chinchia na thil lang nual te lighthouse te an mu chuan chala chuan kan te lo hian ta an lo wa thok na satak em no panlaya zirlai bu pakhata mizo chu kan om ti po an shemang lo ti te kha alo ni tak tak hi atiril ru neu newa bengal tuipui tia geographia an zir thin te chu amit nge ya an muta chu hriat na lama po mason pha hle in ain hria a longpui kalchule athum tut maya rui dewa lam dut nan a thathi mule antia longsir le lama khwavel thirin an man lela ani hni nia chuan thlipui le ruwa pui alo thoka tuifin ria chuan longchu ati chena sa hle maya le lama a thletona tuifin ria chuan aron sepa an tlahniam le chuan thluak alu ngui maya roi lo reng anom talowa chhuata chuan an tlupheng phung tameni heti hunlai hi august tha ania Bengal tuipuya thlipui tle hun ani deuh thin ni emuni nuwa chuan khwa aron thale dewa ruite po alo re a longpui po chu leideu bur chung chuan rengun chu a thleng ta a jinglama thleng an ne wangin rengun khopui ani khat po chamlovin tlai rela mandalay panin an kalzan khwa a atu zinga mandalay chu an thlenga manlaya anlal kul british in
Fort Dufferin tia an wa saka chuan an luta sipai ho nen an thlengta a zana an len khom na along tuka lo zia chalan asoi chu an kalpui pakhat chuan longpui hi chu angulin tui zuwa pha khopin thlema sela a hnuai lam ri na in a buk ding le mai thin an tia sin atia chala chuan isoi tlai dewani chumale lo hre hmai la chuan thamwang taka om tur kania atia an handui ridar dara ti chuan mandaleya thlathum zet anum nuwa chuan mimiawa chawin sipaya an tang ve ta a sipai nun chu alo dang jak mai in thunun na te chu khir tak ani ho tulian emo ate emo po soilo mani general puingat po number senior jok ani chuan attention position a biak tur ania an manin an lon biak po in chutiboka chan tur ani hotu te thu chu nial thiang lo ani ringot maya an thu adik lo de po in an ti anga ti nuwa vuina chu siam tur ani siam po aso chuang vak lo mi te la hriat chian ma phei chuan sipai ni ve lo mi mai ma po vain che khong au pal ol takani chu tiang chuan sipai nun chu an han tran ta a chala chuan ate bera po nai bel ni te kailo chuan nupui ne na chi ni in a shelawa nupui te ne na online bel khatlek emoni khan min ron bia anga rang fashion maya dinga in che khong te atulanga nupui ten min ngai niam don emina ringani sipai nun thlakwa zet anei hnuwa chala chu active battalion a mizo tlangwal somni lai nen thon chwa ani a active battalion a chuan mani chak zong ani lem lo chuan school le infiam na te chu ti luina ani to lova ha po adam deu to ani hunte aloral zela kumsang khazakwa somthum le pasari khan kolram chu india atanga ti shan alonia Indian Army number 20 na po chu atopa sipai trong po English sub trong tur anita a atirlama chuan sub sipai te atangin zirtir tu te lokalin anron zirtir thina alo reide nu chuan mani thiam tok English a trong te chu anron ching ve ta a chuti laya mimeo khwa asipai om chu 3rd battalion the Burma Rifles ani mizo te po anom venwala mizo te chu anatlema wangin battalion danga mi te po anin shevek ti thei ani he battalion om te hi chu mizo te jinga chuan senior deu te anni hloma tlom an ngai em veka dor emo canteen emo thingpui in honi khwa po aman pek hi anin chu a mikhwal tan phei chuan pek chanve rual hi anilo damdoi ina an chuan anin kan wata ei thei zong te chu anin pe a meizulo po in leng the tur an vong renga anjinga chu anwamin athamon thak tak setani anjinga pakhat chimlam tlangwal liana anti nen chuan anin kom ngai ema anin kom ngai aleya ten ti in anin ko nge a midang ber ain anin kop deu bika na thobana chuan anin len po renga kantina thingpui in tur po in anin som deu zia bika ni khat chu chala chuan liana chu kantina thingpui in puya awa som dona awa thlen chuan a kit box thingrem chunga ada nula pahni thalak chu a hmu'a ahan ena veilama mi chu ngai no be ati em maya chala chuan ten heng hi tu te nge ni atia liana chuan han en la dinglama mi kha ka farnu ni a veilama mi kha chu a thianu lali ani kha atia a ching khwalen moi ka ti kha junia chala chuan atia lianan I muto ngaim ni atia chala chuan leirol te ani lai khan lunglei vai dora apa le anaw ne na thil an level lai kha ka hmu a chuta po chuan voi khat mu na a ka ngai zon mi hi ani khop maya a chevel le a mel te chu ke en deu renga a hoi vel satlia chu ngai no be ti taka lo enna kamit nen chuan a in tonga en naran ai chuan danglam dewin a hria nyang chu miron en vele a chu chuan ka thinlung he chun tlang zakin ka hria a ma set leirol te ve chau kanani wangin ti tak taka han chui zui ngai na a omlova mu po ka mole to lo buka atia an thalak chu chala chuan akenga thildang po ngai to thei ta lo chuan an lekhla in an lekhnai le thina engti zong po in en se alung ati oi hlia maya chutia an thlir vel zo chuan e khai tenom henu hian min hiep zo vek tamai engtin nge ka thi ta gang le min han ngai to puite khai atia liana chuan kanau nen hian thokdon anni a lekha po ka thondona ani ta tur chu ziak vela ipakhata kan thunanga alo mu emang atia chala chuan hanja chandan tur po chu kawashido ve min hibral vek kati maidon em niang atia liana chuan I thalak kalo mu a ka kumchak zong takmel ipua te in tivelang chu mole
nula fel tak ania thatakin arun chang veng che chuta tang chuan a chhunjom dan tur chu ishemayang atia chala chuan englik hole an thalak hi min han ho phot maite atia a ho ta ngala an barak a thlen chuan a thingrem chunga atunga enpa chuan lekha tur chu aziak tanta a dear sis pathian zara in damlai ani le in na po thataka in tho thei zel karinge keini lampo kandamin kan nalampo kan thok thei zele tin hei ishiat ngai lo nen atangin lekha ilo mu a ingai thiam lo zong ani phei chuan khongai taka imingai dampo kadil ngal buk che ani e thian palian hnen atangin afarnu nena in thalak kha kalo mu a ka kom chak zong tak mai mel ipua tun chau po nilowa in shat ton zui zel theini sela chuan alom om ka ti emang tuna i thalak ka mu mai hi nilovin tun ma kumnga lai to akhan ipa howa lunglei vai dora thil in lekha ka mu che a chuta chuan kan tum ang bok hian ka hmangai zong mel ipua ma set leirol te ilania keipo chuti bok chu kania han ngai sak zui ngai na chepo a omlowa tuna i thalak ka mu hian mana ka mu dan chekha ating heta chu imi hipna chuan hele khajiak tur hian min tirani chu wangin you cannot blame me for leaving you ishiat ngai lo mi kania wangin ka chanchin tlema zong ka shilang che mana ka mu che ka ti nu kumnga vela khan koram sipaya hian ka tang ve a kan battalion chu renguna a oma chu tatang chuan army school of education mi miawa hian education short course zirin ka hanom ve ni tuna tanga thathum vela chuan kan course chu kan zawanga renguna ka hole ang kan school kal hun chunga tan hian in thalak chu ka ho a ka dictionary buwa ka zepa ke en zau zau reng mai ni ka school zo nuwa chuan en tur ka nei do don silawa khwa inti har don ngot mai chu wangin khongai takin i thalak pakhat tal min tilim tu tan kalokol ve turin min han be theila chuan ka wa han lom don em ole tunatan chuan tokri sela ile kha ngamle ngamlo chunga be sein kalo ome dam takin mangtha yours chala ti ina jiaka liana ipa thun ve turin apeta a chunglai chuan thona kalvel hi atamlova by era thon po in re tak athang thowa chu wangin ordinary mail hi man ani deuh ber nilai ni apyang hi india mail lo thlen ni ani thina chana be sei thei hun oma chuan office noya le kha thon bom te chu anwa en zau zau thina chala chuan a thian pa ta tur lo thleng te reng ma se ata tur chu lo tel ve takang mo ti le lo tel po ni se eng ang tak niang mo ti in angai to reu reu thina re moi to ka chuan chhnu tlai khat chu lianan hei tenom i le kha tur lo thlenge kantina thingpuin i ai turani aron ti a chala chuan ai te renge a khoinge kalo en ma sa phot te ang ti ina dila liana chuan i ai ma lo chuan ke en tir lawang che soitam lovin kalmeiro atia kantina chuan thingpui le changte chu an han cha a anin zo chuan chala chuan khoinge le ti ina dile a liana chuan kor ipte mi chu a han phora chala chuan alo en renga e athu chu awatlem omve atia liana chuan atlem na a atira tan chuan atokin alom om thove ati saka chala chuan a han chiara unau pa rin lo takin ile kha kalo mu a kalom ngot mai ibeng war wangin thian thar ka charta che lom om ka tingot mai ama ero chu katan chuan lammu ngai lo le shiat ngai lo iniri awangin thuhan soitur tampo om theiri lo ka chanchin a 10000 chu i thian pa hne na tangin i hreto ang han soitur po a om lem love i chanchin i thian pa ron soi mangin thian thar thatak tur ini karinga arem chan angin kan la in sheton zelang chu thalak chu kala nei rem chang lova kanei huna kala ron thon don chenia nangjok chuan ine rem chan lai ani chuan miron thon theila lom om ka tingotang inthil zirte chu thataka iti thei zel ka du sakchea tokri se mangthale yours lali thian paliana chuan khatimai tur kha sin ka recommend chabok chea lekhalom om tak tak i muzelang atia chala chuan alom omani chu isoi chu malsominom ro se amen atia chu tiang thilvela ti ti pa in baraka chuan lekha thon le hun tur le azia dan tur te an rot fiam thu vela muthun thlengin anin koma an hlim hle a lekha thona an soi to ang khan chala chuan dictionary buwa aje nulate thla chu a hun ola pianga a en zau zau thina aril ru te te chuan a thalak mai ma ina hetianga minti lungni thei chu ama tak tak chu han neila
eng ang tak niang mo ti in angai to ro ro bok thina heti la hi chuan sipai satlia mai alania alal lo ziala chu landsnaik bel khat lek po in ice front atia ding khong mai pol kha alani si a nupui nei ngei duana po atui theilowa tumchia po arwat ri lo pa se zonglai tan chuan handap vel atul na lai po a omve a ti chuan le khathon le huna thun tel tur thalak chu an buat seita a tuna chuan a thianu ipa thun ve po atulawa a hran pa in a thon ve ta a dear sis ile kha kalo mu a kalom tak meu meu maya indam zelang ti po karing dam lo kianga reilo te ompo anom lo ve ne na en kol na in thok te chu in fak omngot mai thataka in tho zel ka be se bok tin hei ka thalak chuan omlo tak mai chu mangai na chuangin karon thone I en apiangin mangai takin alo en ve che ti shrengang che ka thil zir chu kalati theive zel ri a ka hun ol ne apianga I thalak chu ke en mai chin mak ti khopa min hipna inei hian heng thu hi soinon le chin turin aturin min turani bermaye ka thalaka chuan ikom chak zong mel han poila awawan nei thlak don em ole soinge na po ka shelo ka soi thiam tok bok heklo nangma in a khatani bermai pathianin malsom chero se yours chala ti in sipai chunga course kalna reng reng chu how to emo zirtir tu emo ni na turani hun te chu aral zela chalate school hun po chu alo zo don to a school zo ma de uhleka chuan le kha le thalak po chu chingkhwa len moi chuan aron thona unau pa idam zelang ti karing keipo kadame tuna chuan ka hna ka ban san to a January thak hian ka pa madras jin tur ka zuidona ka pa jin chungin Kolkata a kalonga kang Kolkata a ninga lai ka chamang ka pa chu ni sompanga vela hian alo ho chhole anga ni khat emo acham ve nuwa kan hoang lekha iron thon chuan inlam address iron jiak to don nia mangthale yours l ti in nidang aya to in aziaka chalapo chuan an school zo turle rengun lama an ho thak hun turte shilpa in chuti laka Kolkata lama ho a in mu achak ziale mai thei po ani zia ashila renguna then vele Christmas card chadeu deu athu nena in me deu deu te Christmas mangeya amu manturin athona rengun athlen vele achian pa chunga nena in ronin chuti dil chu anrot vel ta a anni tluka chuti hun to chu mizo jinga chuan anom lova an handil ta a ma se chala chu a course kalna ange khan an battalion a school zirtir tu te jinga pakhat ani ve awangin a chuti arem veri lo sipai le khathiam na lama pol niam ber recruit test anti exam a umdona chuta chuan zirtir tu te chu an tel tur ani chala chuan len moi te cham chunga Kolkata thlen man lo hlavin chol chu a handil nun le a chuti chung po chuan an phalsak chuang lova Kolkata a chingkhwa lungdi ton man lo hlo na le helkam reng chung chuan exam zo chu a ngak ta a hun chu alo thenga exam chu nithum leka anzawa chala chingkhwa lungdi chu Kolkata a aton lo wei chuan in mu na tur hun le mun rem chang nei a har sat to don chi awangin arang theang bera chuti be zui chu atulani heti hunla hi chuan Mizoram motor te ala omlova aizola tanga lunglei chu minaran tan ninga kalvel ani Mizoram thlen huna wazon chwa po chu aman hla don nge don lo ti po chu ngai tua angaya chu wangin Kolkata a in mu man phot mai chu apoimo a chuti chuan rilu man mo pheleng chung chuan a thian pa chunga nen an handil zui le a chuti chu an muta a battalion head clerk chu arpuin an tlona arang theang berin lekha poimo te chu asiam saka man mo to na kalain Kolkata kaltur long chwa hun ngakin ni ni chu battalion a an la chama chumi nuwa chuan renguna embarkation officer an vein reporter atuka chuan Kolkata kaltur longa chuan an lut ta a longpui chu akal chuak tura a hanin pe fel meu chuan jinglamdar somlai ani to a Kolkata pan tur chuan a han tu ta wa maya tuna zet chuan chalate thian dun po an hlim ta dewa helong hi dakphur long ania sumdong long naran aya chakdeu ni thumvel Kolkata ban thei ani chulong khera an chuang chu van nei anin ti hle a abik takin chalatan chuan awan nei thak zual ani chu longpui han chuak chu tui volong hian long hnung lama tui lo so chuakina ngate aron vor chwa changin anzui huai huaya
mi te chuan sawa te chevel chu mudu in changtlem te anvora sawa te chuan andonga don tuma anin chu awanga don lova tlata te po anum mek buka chung mudu chuan anvor thinani an chhuani chuan ni lengin kolram lam vaukam chu amu phak viaya zana po lighthouse atanga meide zeu te chu ala mu theya atuka chuan ni lengin khomwal alang thei telewa tui walong te po in anzui to lo tui pui chu adum kuk maya tui phone in supon war te chu kang war laya chahal na mei wap war ang hian akha to ka mu tur aum thlia thwa khwa ati harin ngai tuana dang mi anei tira chhun jan zoma kaltana na chule atuk thumna chuan vairam lam vaukama nai ti hriat nan tui walong te chuan longpui chu anlo hmuaka anlo thlok le ta huai maya an ti ngai ang bokin mi te chuan changtlem te an vorle a sawa te chuan andunga andon lo tla te po a thawa chala te thian dun chuan sawa te chu mangin ayan enta a chala chuan changthem akinga kaching khwalung di chin khwalen moi ka ton don chuan he changthem hi pakhat khatin dong ro se antia anvora pakhat chuan adong tanal maya katung done adik tak chuan awalomom don vile atia chunga chuan an khonula kalkata chu lekha athon ve china chutia kalkata lama an hotur te po ashila aman ni ani chuan longchol na huna longhuak turin ashil ve boka ashil na chu amu man chuan along hwa nge abei seya ti chuan chunga po chuan wanin milong hwa don chuan he changthem hi dong ro se ti in a han vor ve a ma se anin chu boya wang chuan don lovin tuya atlata a kan ai en na ang chuan milong hmuak don lo ani chu kale kha amu man lo po ani mai thei nge aman lo niang le atia long malama chuan an pheile ta a an ai en na chu adik lo me ang ti lo na le lo dikta ang se engtin nge kan ti ang ti ngai to in chala chu thin phang deu takin a oma tailam dar thumbela chuan kalkata long chol na mun chu an thlengta a chuak turin mi te chu anin bua sei mura ral khata tang chuan chunga chuan wani chu mu tumin a hoi vela chala ero chuan wani chu ala mu ngai lo wangin zon pui ngai na po a shelem lo nula thau lian deu nia a soi to awangin nula thau chum deu apiang chu khi anyange ti in ako mu thina achang le vainu thau pui aloni ti sha reng te po chu ako mo an han nui le ri thina longa tang chuan a chuak vele ta a chwa nu po chuan wani chu an han jong deu wat pata ma se mu tur ala chuang lo kalzai an rel ta a taxi an la a Salvation Army Men's Industrial Home lam chu an panta a Men's Industrial Home a chuan mizo tlangwal tlerol hi alo oma tutinge anni koilama changa local nge anni ti te alo zota anni chuan kolram sipai anni tele chuti in renguna changa local anni te anshila ama po anzo na changin chumi muna na thok ani thu ashilve a chala chuan chuti ni chuan zoram lam mi khwalte anom le omlo te po siang chumo atia ani chuan ome chimlam khwalpa fa afanu chu nulani a Salvation Headquarters Daram Tola Street a son an thenga atia afanu nula chu eng angnge chalan ahantia ani chuan nula te deu mel chelem lo takani apa chu tuna chuan madrasa akala voin hian alo thengle to mai thei ati chuan chala chuan chunga ena abung ngata tlero la chuan nula chuan ngai jong te po ane ni ome ati zuya chala chuan ngai jong lampang chu azot zui lova ani le chote kan han eyange choi khama walengila nang khotwal tlangwalin min han mer sha tirdonia atia cho chu an eita a choi kham chuan an thok pheita a thalaka angai zon em le lekha te po mangai na tong kam uilawa athiam tok manga alo thon thin tum angeya ataka an mutur chu chala chuan angak lelin rilru phok lek le hel hol deu chung si chuan a han biak tan dan tur chu angai to pheino nawa athalak aya alo chia deu te po chu a hlau deu hlek boka chutia in ngei to phok lek deu reng chung chuan a thlen ina chuan an valu ta a nula po pathum lai an lo oma chutia mi khwal thar dangte an han mu chu an phok deu sha hluma tlero la chuan thian dun te an ma ni te chu a han soidan dana an hanin chi bai diata anin chi bai laya lalile chala in endan chu mishing chunga soi thiam thei chi anilo
tlema zong an thut nu chuan ching khwal len moi chu an zai tira Londonderry Air ti thluk mang hian pathian fakna hla ni om tak hi asa a chala chuan azai thiam le thiam lo lampo chu ngai to lovin mi miawa a thian lian a hnena a thalak mu amit thla la cham le amit ngeya ama tak amu dan chu alo khai khin vela thalak ai chuan atak tak meu chu alung ati oi hle in a sha a tuna chuan chala le ching khwal len moi te chu anin sheta a ma se an tun ma sul nu te chu soidun na hun an la nei lo chung te chu shireng chi in shilo angle in she tharvel ang main anin bevel mai maya an mit te ero chu ain zairal ral renga koram chanchin le thil dang te po asoya rei moi tok an le nu chuan anin mang tha ta a an ria mun awa thlen le chuan atu ka ti dan tur te an ro man vela an ro man dan chu jinglama chuan rei vak lo valena chungan wani abe fala chunlama lali chu ron len chwa pui tura ti ani an mut nuwa chuan chala chuan an rem ro dan chu a hlo thlinga nge tlinglowang tia ngai to in a hel hola amu hil theilok lo nge a atu khwa alo wara zanlama an rem ruat angkhan nulate thlenna chuan an valenga an han thu khomwang ria chunga chuan ati tur ati zo nuwa chuan reipo omlovin thian duna te chuan thilti tur engemaw kan la neya kanwa hole riange antia nulai le midang te chuan inkom na hun tlem te omchu thalelwa an hole mai tur chu makti de mel hi an puloma thian dun te chu an ho a chote an eya anei kham chuan Burma Rifles uniform in anin cheya nulate omnalama chuan an wakala ma se an omna athlenglovin ko thler pakhata hian an lo nga ka an hun tiama po chuan nulate chu an lo la langlowa an remro chu a hlotling don lawania nge ti in an lo ngai to a chalalek phei chuan remro na hlotling si lo le jinglama hun rang ka chak rem chang pel to nen poi atiril ru hle man to a hlo cham lavin thin phodep tepa anom lai chuan wani le lali vai sari sina an lo phein nal chu an huta a chala chuan ente so ching khwal len moi ti om reng ani so atia an nen alo thlen chuan thian duna te chuan an lo chibaya kalna tur ngai to in reivak lo an handing hova wani chu Kolkata chinchang shia ani awangin remruat tua an chantira ti chuan an rot ang chuan an kalta a ko thler pakhat zau tok taka hian an kala kong zau taka kale ti lo chuan koki in supal tai khopa in nain an kala kalpa chuan an ti zela chala hlimlu tuk chuan pit dor tiat lekin a muhial ome ti chuan hriat lo karin thingpui dor pakhat hi an va thlenga kota chuan an ding dewa mitin an hanin ron hloma an han luta achunga chuan pindan pahni mi pahni thut theina ve hi alo oma pindan masa chuan chunga te thian dun chu an luta aduta chuan chala te thian dun chu an lut vele ta a chala chuan rin aya munrem chang tha a mowang chuan vanei thlak le in a hria a remruat tu wani chunga chuan alom ril ru hle boka an lu vena pindan chung do kan mula chuan thuthleng se hi a oma chuta chuan in ngeng rial hian an thua thingpui changle secret te chu an han cha eile in pa chuan chala chuan alomam tiro hetianga in monarem chang kan han nei thei hi ke chu lomom katitak mewasin nang idivelom ni atia ani chuan ti e atia ti chuan chala chuan tleirol te ani laya lunglei vai dora apa hova an thil lei a hmuwa ngai no be ati ziate achian liana hnena thalak a hmuwa a mangai zong ani ziate chu ashila len moi chuan asari tlang khalnap nap chung chuan angai tharenga tleirol te ani laya ka hmu chia ka mangai zong ini le I thalak ka hmuwa chu tiang boka ka hmu na che chu tuna nangma tak ka hmu na che hian atinghet sowa tuna chuan mangai na isal kanita atia ani chuan a khoi ngai kha a khoi nap ringa chalavek chuan ani nang ka thalak kha I hmutoem tuna atakin min hmuta a engtin nge ni le ikom chak zong kani ve thengem tlang takin hanzot chot mai cheela min mangai ve em atia chang tur ni om tak hian lalit chu a han chedewa ma se chang lovin a khal ngai bok chu a khal neu newa radio hlek a nga nuwa chuan o emo ai emo chau talin han changla ai ani po in kangai thiam thove ti ina phota ma se lali chuan chan tul si zakdeu si melpu hian a han chedewa
a chan le bok si lawa wang chuan chala chuan ka hmangai na che ana sata wangin inhen atang hian hmangai na kalo be sei ve ringot po ani thaya mi mai za mi lovin dik tak chu min shilla rilruput dan tur po ka she thiam thayang chu angoi ri a ti she om tu che ni chu ka du haulawa ka tum bok heklo inom na jok tur ani phot chuan ati lai chuan lali chuan chan du si azak ti a mela chuan a hria thaya chu chu den chanin min du velo po chu ithiam ome mi khwal mai kan ni a ching khwal lung di mai ini a chen naram te adanga kar hla si a min du velo po chu ithiam om thove katan chuan tun hi ka chan tok ani mai dona ka chan toka kalung oilo kadam chan kalwa zo si lo kati mai niang chu kati a chan na po be sei to lo anga an hanin soita ka chuan lali po chu a in thiam thei bik lowa engmo ti tala chan tulin a sheta niang chu ka du lovin hetiang hian ko omnang ati ve ta a chu vele chala chuan akwa hnaya a fopa aril ru te te chuan thu a in che jia in a soiring jok che jia in a soi ani takani lom ni ti in alung oi le ta a chong lovin an hanin ena chala chuan a fop le a ti chuan hlim takin thudang soin an ti ti zom ta a aril ru in chala chuan leya chen te po hi awan nuam em atia nakin dewa chuan pindan le lama tang chuan I ho tawng u miang ti o hi an sia a lain kham lo em chungin ho zai chu an rel ve ta a lali hanin siam travel chu chalan a en renga lung ati o hlia maya a fob le shama ti chuan in thalel em chung chuan an chuak vele ta a pona chuan an handing khom ri dewa chala chuan a kan cigarette la juk manglo kha kan han thengila han ti le a lali chuan in ti da deuh hlek tak hian wala ta che ti pa in khoi ithil ken kha kalo ken chokang che atia chala chuan a chanchin boken chu a pe a anin pek pa chuan bandeu chat hian anin mela chala chuan a secret thei ngil players nevikat zial ni chau la juk chu awala a ti chuan an hole ta diala kongren tak chunga muang changa ti pa in an kala vai te chu tok zut ma se an beng khon lo renga chala le lali chu an kallam ai ma in anin nel to a ti vel po nuam sarin an she to a an thian tela chu di tho chu an ni ve to a an hlim tang hle ani ber mai nulate omna an wa thlen chuan lalipa chuan in local ve mo ileng chhuak ang u miang atia ti chuan new market lama leng tur chuan anin zui chhuak le ta dala new market a chuan lali chuan anaw te thil vel tur aleya an le zela an le zo chuan tuna chuan kati tur chu ka zota pa in adu zong leve to ro se atia ti chuan ching khwalen moi chu thil eng emo enin akal thwaya chala chuan azui zela achang phei chuan apa mo phak lo deu tho hi an thenga chutia an kalfal lai chuan chala chuan pangpar thuina chi lamoi ale saka an kalfal thuilu tuk deu te chu chala chuan apan angai thiam lawang ti po a hlau puiril ruwiawa ma se phazel lowa an mon san mai chuan abawang ti a hlau bok si a koina tur aum chuan nunglam le malam zai ngain akalani bermai remoi tok tak an wak vela apa ain le zo chuan an thlen in lama an hole ta dama an thlen nuwa chalate thian don chu tlem an han thu vele a an ria na lama chuan an ho vele tari ta a hun te po atlem sot hle chalari ru po chu a chep sot le boka nula I chu nupuya adu ziale sipai lallo si zia khan aril ru chu akam ki reng boka chu ti wang chuan nupui nei lam chu ngai tu thei po alani lo chu ti taka adu zong si reilo te a in chen mai tur le in mu le lo hlen po ni mei thei chu ngai tu atham fe ani bok zana chuan an valeng le a anin nel ta deu boka ti tur po atam deu to boka ma se in chen le mai tur khan a thau tran to hle wangin ti po atui tak thezan to lo chala le lali po chu anin en am dewa anin en apiangin hundanga anin en ayre ban chathian anin en chin minute tin chu hun uiom tak ani zel to a minute tina second te po chu a hlutel telin an chia a reitok an len nu chuan trin lo theini hek lo le ui em le khamlo em in thian dun te chuan anin trin san alo hun ta a atuka la cham tur anga in soin dam takin ti in anin mang tha ta a an thlen in atanga chuakin kipen tinin an hlatel tel na a
chala chuan len moi angai to na chu azwal deuh dewa an ria na an va thlen nu phei chuan muthil pui chi ni in a hretalowa khuma thuveng wong chung chuan thiana naktuk chu eng ang tur nge I thianu chuan in komvel nan chol ala don chu nia in len vel na chuan katil ve arimangem atia chunga chuan a rim lovanga ati bandeu chata chala chuan chuti chu lalite anum to don silo in kyanga kalverem silo mania helai mun kho harap thak lung nur zeta nga ai chuan an rolin ka hove mai ti ang atia chunga chuan warante atia chalan kha chu ron pumbil mai ro ti pa in atluzala chunga chuan muchungin patling zet cham tura intidiam to sia han thul le chu aza thak deuh long mo atia chalan za te chu puman tia lom chu tilowa po reilote hanza han hlim le a nileng le zan rei tok thenga banram ko chua han thu chu engma in a hen lo ka ho ve don chiang helaya thil ti thaina engma hian mi thul tir lowang ka ho ve don chiang muchungin nak tok tur ngai to veng vengila ani mai atia atuk tur ngai to talangin hel holin amu hil thei lok lova zanlai pe nuwa zong amu hil theita a atuk jing taka chuan a thowa ho ve tur chuan a in siam ta sau sawa chiana thoro minba thang che rail station a kan lo om khal don nia atia chunga chuan iti tak takani mo awazia lo om ve atia chalan zia min thla tur chuan in siam mai ro silchara royal restaurant ta kalonga gang che kalro Sialda station a in thla tur kan ni kha ilawam khalang atia taxi an la a an kalta a Sialda station chu an han thleng masa a chala chuan thutna te chu alo hausak diama lalite pa fa le wani po chu an lo thleng ve a chala chuan an thutna tur ko mo pa chuan hove an tum tak tho ashila lalipo chu hlimhmel deuh sarin alanga thutna te a han lak vela rela chwa ma si chuan an ding khoma in ngai tur thu te an soi khom leya rel kal alo huna dam takin ti in anin zabliam ve ta hloma rel chunga chuan chalale lali chu tukver pakhata thil thlir vel the hian an thua abula ching khwalen moi thu chuan chala chu ati hlimin alung ati oi hlia he lom wanram ko chwa chu ati ril ruwa an ruala a ho ve ta chu a in chir lo hlemaya rel kalpa chuan tukver pakhat atangin thil an ther duna thil dang lam deuh an mu te chu anin ko mu in anin zot zela alo re dewa lali chu amut achwaka achumuta a chala ero chu amut chwak ve te deuh ma se abula ennum mak tak tak mai en zo po en le atula wangin amu hil phallowa tok fang amu thil nuwa chuan lalipo chu aron harle a chundar ni vela chuan golando an thlenga chutatang chuan lunga an thuwa chuta po chuan longkhol ri awang chuan enge an soipo an shephak lova achang phai chuan longkhol chivel te chu enin re tak tak an thang mo thina ni tina hun akiam emo ti mai turin chutia an ti vel na chuan nulai chuan apa chu aizola ronjin tur ani le alo holama lungleya ronzui phei turin chela chu asoma chela po chuan nula chu apa ronzui sela holama chuan zui ve nge ain tiama ngele mi zia te chu anin sheton ta deu boka lari chuan chala chu nam enge ani hriat adu ta niang chu azot ta chota chala chuan kapa chu hau narani a kanu chu pachwa wani a ke chu kol kani a han ti chuan nulai chuan lungni om tak hian anui saya ani le nang ni ti in azot ve thunga thil danga chang lo chuan kapa ming atang hian a hriat thai mai lom ni an ti a chala po chuan a hre thiam ve ta mai boka an pa fa chuan an kholam thlenga lozin ve ngal turin an som fiam thoa chala po chuan ka zui tak tak mai tur chewania chimlama milshiat po ka nei silowa ka chen chiu chot meidon chewania mining le viau singa nula en chung chuan antia ani chuan ninglove a anti khomoi ve a ti dang te soi chum zoma lim taka anum lai chuan zandar riat vela lunga tanga chhuana tur chan pur chu an thlengta a chuta chuan in thenna tur rel te chu alodinga pakhat chu nula te zui tur chitagong lama kal tur ani a adang chu chala chuan tur silchar lama kal tur ani a mani kalna lam tur rela chuan thutna anlak ve nuwa chala chu nulai te kyanga chuan awa thuveri a
in chen anai tabuka reipo an thut ma in silchar rel chu aron kaltran tamaya an zona lo thlen ma chuan an hanin chibaya chala chu a chuan tur rela chuan apakai thwaya lelam rela nula thuwar riai chu a thlir reng lai chuan mi pakhat hian kong hongte kalolut ve don aron tia a honzo chuan a han thlir pheile a ma se mu tur alo om telowa amutna tura chuan puan thwa po phalo hian alo tlut topa ching khwal lungdi mai in sia heleya hian in mule thei takang mo ti in tin kim adon vela chhun lama mu thlu phal to lo kha ani awangin amut po alo chuak ve to a engamo ti chuan amu hil ve ta a ma se rela mut chu mutui tak tak om thebi heklo le vai ho chiar nuai nuai kara chuan mu mangle manglo angreng hian nula o ang tak hian he enge ni ti hian a hria a har jok maya a kyang vel chu a han ena nulai ozong chu alo om silowa tukvera adaka rel dang ding ve chu azumu a chan pura ankal san tak lalite chuan na kha ani le ni lo azota ani lo ti shil ani nuwa chuan beidong zetin a hoi haya thaeng rei nuaya thingbuk ilovel nung tol zu chuta langte chu thirpa in arilu te te in o kangai kher mange tuna hian lungkan rual ni kola liam to nu turni pui chuak lela thangwana ton mang lungmol mai achang to nu tile the moon is high the sky is blue and here am I but where you are the night like this was meant for two and where am I but where you are ti hlate hi asa a chhun lama rel le lunga an chuana an thudun dan te kha amit thla fia takin ala cham renga liama se zalam phei chu ching mit thla aral chuang lo ti ang nge hi ani a an kholam thlenga jin ve tura somna te kha lo zui ve tak tak mei tur ti te in ain chhir deuh thut thut maya ti chuan tin kim don chung zel chuan atuk dar riat vela chuan silchar chu a thlenga a soitu angin royal restaurant ta chuan ain ngat ta a ele in te a zo fel nuwa chuan tlem an muloka chumi nuwa chuan le kha lalithon tur te chu aziak ta a writing pad lai moi tak phek riat khat sakin aziaka chu le kha chuan vai dora amu atanga chanin a thian pa kyanga a thalaka muwa adu zong ani ziate Kolkata a tonlo a hlau ziate le wan nei thak taka anin ton tak thote pathian ruat aniang ti te arin thote thingpui dora a zona chan har sa ati awanga alung nur deuh thote an hokonga rel le lunga an thudun laya an hlim ziate le ama chawa silchar pana rela an chuan laya alung len ziate kimchang taka azia nuwa iparwalin aizola lozin vela I holama in khwa thlengin kazui ho ve don cheunia ti in atiama chu lekha chu silchar atangin athon ta a khohar le lungleng em chuan a thian pa chu alo ngak ta a atuk jingdariat vela chuan chunga chu alo thleng ve a ani po chu lungleng ve deuh bokani a lunglen thote an han soiduna mania tuar ai chuan azia omdewin an hria a ti chuan silchara chamrei du lovin ama theang merin tongdunga ho chho antuma maji hote nena inrem siamin lalaga tatangin tongdung chu maji ho longin anzo chhota a classic wanglai ani boka zana chuan puan inzonin anmuthina zana long an han thlun hi chuan khwaljin chuan waukam lam hi an chang thina maji ho chuan luilai lam an chang thunga avo em wang chuan chala chuan ke pha borte puana khu vekamut adua chunga ero chuan ngai theilo thunga ram noi an thlen nuwa chuan chala chuan ke pha langa muthi chu sakein apot du upain antiania atia chutatang chuan ke pha khu in an muta a muang lei an thlen nu chuan chunga chuan mani loma a hloril ruknak laya khatia min han soi thai me khachu ka hlaulu tukhi ka alek lekalom ati hial mai nia khwa a thlen nu reiwak lawa chuan chala chu khwa a thian pa nen leina kan turin khochak lama anjina reipo thanglovin ching khwa len moi pa aizola muman ngei turin an hole a len moi pa alo tel mai thei ani ti be sein chak em in apa chu amuta a ani chuan be seilo tak main lali dam lo thu ashila lali lo tel theilo ma se lo jin phei ve reng turin asom fiam ve thowa ma se lali tel lo chuan zui chu atum lem lo adam lo thule alokal ve thailo thu asha chuan pui ati ema poyati thu te po apa chu ashila chuta tang reivak lawa chuan
lekha ip hring dal deuh puar deuh nalh hi chala chuan a hmuta a upon address atang chuan lalikut ziak ani po a hringala chherchak em in a honga tunhmalama ajiak thiam dan ang bokin wanpui thei tur ang chi thumal mangmia lovin lom om ang reng tak vek si hian phek thum lai hi ajiak khat dala an chiara dear brother idam zelang chumo ke chu kanin chenta kha khor em in damin inchu ka thenga ka thlen hnu loka chuan kanada char maya chutia kanat buai vel lai chuan ile kha alo thlenga kala chiar thei silowa kalukham hnuaya kada a ka tong veina te po kalo soinual thin che ani oma kadam hnuwa te chuan mindem fiam thunan an hmang nge a ka handam dewa ile kha chu ka han chiara khwa ati har zwal jok ma in ka sia ati le Kolkata thingpui dora ithumi zo khachu chan har sa khati zong takani ma se ka aya fingfel jok ini ti ka sia dawangin ngai thatakin ka omle ta jok ani tuna chuan dam kor mai kani to a na tho tur po kani waklova thing ai che vel ani mai ka paron zuila thing ai te min che pui don nia lojin nge yang che ati le thudang tam tak thiam taka ziakin a chiar tu tan po lungoi thak taka ziakin ichian lali ti in ati topa chala chuan awazin chu achak em maya aril ru te chuan vazinila thing ai te po kan chep velanga ha chol changin Kolkata a kanin mu chung chang tele in chendona lungai thule in chen nuwa akho har thak zia te kan soyenga in chendona minute khatlek akyanga ompo ka thaklel em kha tuna chuan atlem bera chokar khatte chu om the kanidona thing ai che ha cholpa a hanti ti velle a paradise mita miron en zau turte chu ka han mule anga wa han nuam don em chu chau po chu nilovin mel thiat dang nei te lo chu an ina ka thlen chil atul dona ka cham chung chuan amoi tok chuan min in kol thabok anga zan mut dona mutna te min siam sak thinanga ka mutna tur kyanga chuan aron thu venga enginga mosoin kan ti thinanga awa han nuam don em amai ro chu ho hun alo thleng ngei turani si a chumi ngai tu chuan alungai thla kani han hruai ho ve maila chu be sei phak ani silowa ani lo le tlandun mei te po chu longam po ni te rengma sela sipai satli aringot mei chu a aya senior 10 anon biaka ding khong mei tur kha ani ria wangin nupui hruai lam chu ngai tu thei po ani silowa mania han hole chuan man lai thangjora an soi ang maya lunglenga thi mai te po a lo om ni in angai tu ro reng boka ti chuan vajin lo chu ati tu ta a achang phei chuan chimlama hodai mai te po angai tu thut china ma se a thian pa ne na waran pakhat mangtur ani sia a khirvel ani ber mai ti chuan chala chuan ale kha chu achang let ve ta a aparwala aizola mo alo be seri ruk laya damlo na awanga aron jin ve thei tak lo dan tile gwalando lunga an lua an rot ang ani thei tak lo thu tile in mule na hun te po aum to lo tur poi ati ziate apa chu zui ho ve te rengma se kirle lama ma ni chawa hole chuan lunglenga thi mai thei nidona a hriat thu te soin ajiak ve trewa achang phei chuan ma nia ho kirle ngai lo tura lunglei lama chuti ho mai te po angai tu arum thina ma se chalan mi miawa aum laya lekha ipastem beldan omje sang ashila a engama ati chuan lo le Kolkata thingpui dora azona chan har sa ati atangte han chhui kirin thu ain che zia in asoiring jok ti chu niwa che mani tang ma atan chuan rin har sa ati na deu aneya sulang mintum lo ka helo che ma se o ngai zwal izun zamin zaman mong thing ang mi phor vela fam ma lo chu nangai ka bang longe ti in atlang koma ti chuan koram thlen huna thar tholi atan a khek taria khwa a awm chung khan chala chuan thian kom ngai tak tile nulangai zong deuh te chu anei ve thowa ti chuan koram lama hopo alo hun vele ta a chung te thian tele khotlang ngai na te chu tor tham fe ni in a sheboka jing daya le tlaini nema lunglen azwal ti ai po hian chhun ni sat lai hian azwal ber ni om mange ti thayani voi khat chu chungan an kholama nulati nen an sak thin ni om tak hla hi tlongdung ni satlai tak mai hian sak antuma ka cha nan rama an ti chawa atlut topa angoi tawang maya nuk ulin azai thei telewa cinema a vainu mitui tla per pur chunga
anxiety hi chu ti mai ani puwan khaman oma hian a hlum ul mai ani ati chu dik takani zai chu soilo trong pu har sa ni hi atiril ru a ti chuan an ko ngai te a kalin vairam chu an zu thleng le ta a kallama an mu nu te an han mule chu chala thinlung po athar le a kolram lampana holam hi chu sarkar ngai tu tur ani awangin alipura Punjab battalion a an thlenga Rangoon kaltur longhakin chuta chuan cholkar khat IRA an chama an cham chung chuan lalite thlenna Salvation Headquarters a chuan an va thleng thin chutami te chuan chala chu ingtiziang e nangma chawa ilo hole indonin shwailo reng kan ring hleinem an lo ti a chala chuan chutiang ani hriata ron try ho tur o ati fiam thuwa arilu chungril chuan a fiam thulo mase sipai satlia lallo zia kha a sherenga nupui nei tumna po ala nei lova lodem fiam thu te chuan thil engamote po inlawin rol ru ke moni ti in nui deuh chung hian an handem zui le ngala chu chuan engemoti takin chala thinlung chu a khoya thil hote ma ni se aloma wangin a soi nge ni anga an nui zatna tura soi niang o ti in angai tu theina chan chu athil le sakha ate nau sia in le sak tak veka chuan ti tham deuh le sak om tia ngain an nui deuh nia rin na aneya thingpui dora azona chan har sa ate na te nen khan angai bel zui boka chu wangin angai thiam meu lawani chu lawa po ching khwal lungdi mai an ni ve a an kholama te chuan ngai zong nupui pasal hwal te po an lo nei vereng thei boka an ching khwal lungdi chu lo thang jok don po ni sela khothlen huna in thulna siam fel atul don boka chu wangin khwal zin lai tan chuan thu top chu soi thei po ani lo reng ani chu lo renga po nulatan chuan chalan le kha athon na tele thingpui dora anin komna a te po khan in nei thu soipuina anei ho lo wang khan nei du le nei tum tak anna anei lo po ani theya ani chalatan la sipai satlia lallo zia a shia tring na le ate bera po naik te ni lo chuan nupui in nei na che ani lo zia a shil big silawa chu wangin a zona te chu chan har sa ati te po ani ve thei bokani chu ti chung po chuan chala chuan an kalna ngai te ya an kala an thil mu ngai te an mule a alung len zia te Kolkata a thian ten an lo dem fiam na in aril ru ati thar zia tele tlang taka thil in shil ton lo awanga in ngai thiam lo na lo om theite thian te lo dem fiam anga in shwai thei ani tur thu te in shil tlang ni sela chuan ngai to dan te po omai thei tur anga soin Rangoon atangin le kha athon le a ingtika ka ngai chebang mo oi azwal zantiang chhone tinin le mangder thiam mintiriang mange ma riak suilung len tuara min siam le kadi bia nem ching khwal len moi nang angrenga suilung min len katong ngai lo karma hla che ka ngai zwal che ka ngai che o ka ngai ber che ti in atlang akom le ta heti hunla hi chuan khovel indo pui pahni na khan khovel hi aron thau tran to a sipai changlai te tan chuan ban thei po ani to lawa chu chuan dam chung khosak ngai tu ana chu kongdanga ashwai koi deya ching khwalung di lampo ngai to lei thei ani to lo indo na chu aum ngei dona katel ve ngei don buka anung kho chuak pola katang don lo ti chu chuti hun laya sipai te hel kamber te jinga mi pakhat chu ani ta a khovel indo pui pahni na chu alo om tange ya Japan lo lut lam chu kolrama sipai te chuan an lo do ve na samaya mizo sipai te po an thi ve nuala chiang kai seka sipai ten anon thlaka athi bang zong chu vairama an tlana chela chu wanei thlak takin training battalion a omlai ani wangin inka boina telovin atlan chuak pola atang ve a kolram belena po chela chu nunglama raltana thoktu te zong chuak pola atela wa vel boy shiom ti lo inka boina telvelovin adam khochuak pola atangta ani asak mel adar zam nen azon zam zol id nen thinlaya shwal shrui ang min phwa renge